Pathian Tuthian Milang Ngai Thang Chronicles Panina Bung Sumhi Parugna Zudalal Uzia Tin Zudami Zung Song Chuan Kum Somle Kumrukmi Uzia Chu Anshwaya Apa Amazia Aya Lala Ansiamta A Ani Chuan Lalsu Api Le Putenena Amuthil Nuwa Elot Kwa Chu Asiam Cha Zudai Rama Atil Lea Uzia Chu Alal Chantirin Kumsome Kumrukmi Ani A Jerusalema Kumsom Ngale Kumni Alala Anu Mingchu Jikoi Lai Jerusalem Mi Ani A Tin Apa Amazia Thilti Angapiang Teve in Lalpa Mitmua Thil Chataka Tichina Pathian in Larna Shethiam Zekaria Dam Chung Chuan Pathian Zong Durin in Siam Tata Pathiana Zon Chung Zong Chuan Pathianin Ati Muingil Zela Philistia Haurun Turin Atok Chuaka Gad Kulte Japne Kulte Astot Kulte Atichima Tin Astot Rama Le Philistia Hauzi Ngate Kwa Asiama Tin Pathianin Philistia Haude Lakale Gur Baala Arabia Hole Meun Ho Lakate Chanpuya Tin Amon Ho Tichuan Uzia Laka Chia An Choi China Tichuan Alo Chaktak E Mawangin Ai Guptaram Klingin Aming Athangta A Tin Uzia Chuan Jerusalema Kil Kongka Ate Ruam Kongka Ate Kul Koinalai Kongka Ate Insanga Saboka Kulin Ahunga Tin Khalera Po Insang Sa A Rantam Takane Wangin Tuite Alai Chuak Klua Maya Pai Lamle Pai Zola Tepo Tin Lo Nei Mi Tele Wain Sor Mi Te Tlang Lama Le Ram Cha Te Chuan Aneya Klo Ma Lam Ngai Na Mi Tak Ani Tin Uzia Chuan Sipai Indo Mi Lal Sipai Ho Tu Hanania Noya Mi Le Khajak Tu J.A. Le Ho Tu Ma Se Le Ten Anruat Angzela Apol Pola Ralkap Mi Ane Boka Michakwai Sin Chiao Ansung Ko Puipa Zong Zong Chu Sing Ni Sangruk Ani A Tin Anwaya Chuan Sipai Zir Thiam Sa Chiao Noi Tum Sangsari Zanga Mel Malaka Lalchan Puitu Ralbe Mi Tak Tak An Oma Tin Uzia Chuan Sipai Zong Zong Tan Po Te Fei Te Thir Lukum Te Thir Kor Te Thalmul Te Virvom Atan Lungte Abuat Saya Tin Jerusalema Insang Le Kul Kil Tina Daa Thal Lauka Nle Lunglian Fe Fea Lo Den Natur Mifing Te Sha Chwa Kul Te Asyama Aming Chu Ram Tanga Athangta A Alo Chakle Thlingin Amakamak Chanpuin A Oma Achapo Wangin Uzia Shimani Nima Sila Alo Chaktak Nu Chuan Arilru Alo Sangta A Chalo Takin Thilati A Lalpa Apathian Chunga Thilati Swalta A Mai Chamarim Tui Hal Turin Sipai Biak Ina Alut Tamaya Tin Puithiam Azaria Chuan Azuya Mihuai Tak Tak Lalpa Puithiam Sumriat Antelve A Tin Lal Uzia Chu An Kapa Anena Uzi Lalpa Tana Rimtui Hal Hi Iti Tura Nilova Rimtui Hal Tura Tishan Aruna Fapa Puithiam Titi Tura Nizoke Munthiang Limata Hi Chuakro Thil Iti Swalani Hi Lalpa Pathian Laka Iru Puina Turpo Ani Heklo Anti A Tudi Chuan Uzia Chu Athin Urta A Rimtui Hal Na Tur Mei Lakna Akenga Tin Chutia Puithiam Te Chunga Athin Urlai Tak Chuan Lalpa Ina Rimtui Hal Nambula Puithiam Te Ma A Chuan Achala Alo Par Chuaka Tin Puithiam Ho Tu Azaria Le Puithiam Zong Zong Chuan Anhan Ena Ngai Te Achala Chuan Alo Para Chutachang Chuan An Nam Chuak Tatuaya Ani Lalpan Ashemawangin Amapo Manmo Takin Manmo
tak bokin chuak ta a ti chuan lal uzia chu a thi ni thlengin a lo phar ta a phar awangin in hranga a ta a lalpa in ata chu ti chua ani a ti chuan a fapa Jotham chu an rama mi te ro relin lal ina optua a ta a ti chuan uzia thil ti dang zong te chu a bula tanga top thlengin a muza fapa zol ni isaya na ziaka chu ti chuan uzia chu a pi le pu te ne na chuan a muhila lal in phum na muna a pi le pu te zinga an phuma ani zong phar ni si a an ti a tin a fapa Jotham chu a aya alalta a Zudalal Jothama The Chronicles pani na bungsum ni pasari na Zudalal Jothama chu alal chantirin kumsum ni le kumngami ani a Jerusalema kumsom le kumruk alala anu ming chu Jerusai Zadoka fanu ani tin apa uzia thil ti angapiang ti ve in lalpa mitmu a thil tha ti china lalpa biakina ero chuan alut ve lo nima selami te chuan thalo takin thilan lati fo maya lalpa ina kongkhar chak ta zok asiama tin ofil kul chunga chuan in tam tak asabuka tin Judai tlang rama khwate asiama ramhnuaya in ropui tak tak te in sang te asaboka tin amuna thla te laladowa anena tin amuna thla te chuan chu mikum chuan tangka talen zale bu phur sing le barley phur sing khat an pe a chutiang bok chuan amuna thla te chuan akum ni na le akum thum na a po an pe a chuti chuan Jotham chuan lalpa pathian ma a akong ama a akong a rel velawangin alo chakta a ti chuan Jotham thil ti dang zong aral do zong te a dan zong te chungai te Israel le Zudalal te chanchin siak na buwa a chuanga alel chantirin kumsum ni le kumngami ani a Jerusalema kumsom le kumruk alala tin Jotham chu a pi le pu te ne na amuhila Davida khopuya an phuma tin afapa ahaza chu aya alalta a Chronicles panina bungsum ni pariat na Zudalal ahaza chu alal chantirin kumsom ni mi ani a tin Jerusalema kumsom le kumruk alala apu Davida angin lalpa mitmu a thil tha ati velowa Israel lal tekong azo zoka baala te tan milem chhun chop te asiam boka hinuma faparuama rimtui te ahala lalpan Israel atha te ma a ano chwa tak namten thil te nom tak an ti chin angin afa te meya alu tira tin munsa nga te tla nga te thingshing tin noya te a inthoya rimtui te ahal china Surya le Israel ne na indo chuwangin lalpa apathianin Surya lal kuta apea an beya ami te tam taksala an shwaya Damaska a an kalpuya tin Israel lal kuta pe kani boka ani chuan tam takathata rimlia fapa peka chuan Judai rama nuai khat le sing ni khata athata anza chuan mi hwai sen cheu anni an pi le pu te lalpa pathian chu an hoisan wangin tin Ephraim mi chak Zikrian lalfapa Maaseiah le in chung puipa Asrikama le Elkana lal duttu chu athata tin Israel atha te nan unaw te nuai ni meichia te an fapa te an fanu te sala an shwaya ralak tam takan lak sakboka ralak chu Samaria an thlena zolni obeda nimasela chuta chon lalpa zolne lo oma aming chu obeda ani Samaria a local tur chu sipai te chu Samaria local tur sipai te chu apamwa ka annena ngai te ulalpa in pi le pu te pathian chu Juda te chunga athin ura inkuta ape chewani a thinrima in tha na chuan vana
ahan tong ta a tin Juda le Jerusalem mi te chu boy nu le boy pa a siam in tuma nima silangan ang ni nge po hian lalpa in pathian chunga in tiswal ve ani lom ni chu wangin kathu hi pom ula in u naw sala in man te hi hon tir le ro u lalpa thin urna na sa tak mai chu in chunga a omani ati a chuti chuan frame ho tu chen khat Johanana fapa Azaria te Mesi Lemotha fapa Berekia te Saluma fapa Jehiskia te Haldaya fapa Amasa te chuan indona achanga lo ho te chu an lo khalve boka an hne na sal te chu an run shwai lu tur ni lo kan swal le kan bo chat na bel cha in lalpa chunga bo chat na min thlen sak do na ni kan swal na chu an sa le si a Israel mi te chunga thin urna na sa tak a obani an lo ti a ti chuan sipai te chuan milian te le mi pui ma a chuan sal te le ra lak sum te chu an hnu chia ta a tin an ming lam ta kho te chu an lo thowa sal te chu an shwaya ra lak thil chuan in sarua ka om zong zong te chu silfen an bana an tuama phekhok te an bun tira eitur le intur an pe a syak te an thi a achia tha zong zong chu sabing tunga chu an chuan tira tum khwa Jerichova an unaw te ne na an kaltir ta a tin an ni chu Samaria an ho le ta a Ahazan Asuria chanpuya asom chu milai chuan lal Ahaza chuan Surya lal te chanpuya som turin mi atira Edom ho chuan Juda ho chu an han beya sala te an run man le awangin tin Philistia ho te po in phai lam khwa te Juda chim te an run la a Bet Semes te Aizalon te Gederot te Sokot te akoper tinen tin Timna le akoper tinen Gimzo po akoper tinen an la a chunga chuan an oma Zudalal Ahaza Khan Zuda da diklau takin ati mual pho fowa lalpa chunga thil swal na satak anti awang khan lalpan Zuda de chu ati tloma ani tin Suryalal tilkat pilne sera ane na akala ti chakanekin ati mang angzoka Ahaza chuan lalpa lal in le milian inami thil te ala a Suryalal pe a nima sila asot chuang si lo Ahaza swalna amang anlai takte po chuan he lal Ahaza hian lalpa chunga thil alati swal deuh tamaya ama beitu Damaska ho pathian nena te a in thoya Suryalal te pathian chuan an mania puya wangin mi pui ve theinan an nena ka in thoi do na ni te ati a nima sila ama le Israel mi zong chiat na ani si a tin Ahaza chuan pathian ina bungbel chu a khom veka pathian ina bungbel te chu ati som veka lalpa in kongkhar te chu akhar tlata tin Jerusalem kil tina mai cha masiama tin Juda khotam taka chuan pathian dang te tan rimtui halnan mun sang te asiama lalpa api le phute pathian ati thin ura athil ti dang zong zong le omdan zong zong abura changa top thlengin ngai te Juda te le Israel te lal te chanchin buwa achuanga tin Ahaza chu api le pute ne na amuhila Jerusalem khopuya chuan an phuma Israel te thlana chuan an da lo ani tin na fapa Hezekiah chu a aya alalta a Chronicles panina bungsum ni pakwana Zudalal Hezekiah chu kumsum ni le kumnga mi ani in alal chana Jerusalema kumsum ni le kumngwa alala anu ming chu Abijai Zekaria fanu ani a tin apu Davida thilti apyang ti ve in lalpa mitmu a thil cha ati china temple chen
ani chuan alal chan kum thakhat na a lalpa in kong khar te chu a honga a chei tha a puithiam te le levi ho te a hruai luta chaklam pang hun zau laia a hruai khoma an hne na nangni levi ho te u ka thu hi ngai thlar u nangma ni in ti thiang him phot ula tin lalpa in pi le pu te pathian in hi ti thiang him ula mun thiang him ta bol lo te hi pai chuak ro u kan pi le pu te chuan thil an lo ti swal ta a lalpa kan pathian mit mu a thil tha lo chu an lo ti a an lo hoi sana lalpa om na chu an hoi sana an lo nu chon ta a hul hliap kong khar te chu an khara khonwar te chu an timita Israel te pathian mun thiang lima chuan rim tui te an halova halral thil nan te an hlan lo boka chu wang chuan lalpa thin ur na chu Juda te le Jerusalem te chunga a oma in mita in mu ang hian ramtin ramtanga dei tur le makti atan le nuizan bur atan alo siam ta ani ngai te u kan pi le pu te chu khandaya ti tlomin an lo oma kan fanu le kan fapa te kan nu pui te chu wang chuan sala an lo oma ngai te u a thin ur na sa tak chu a kian the nan lalpa Israel te pathian hne na thuthlun katumani ka u nau te u ngur chuai su lalpa chu arong bol tu inni a ama a arong bol om tur le rimtui hal tu a athlang to chewani rimtui hal tu a athlang to chewani ati a chuti chuan levi mi amasaya fapa mahata le kohat mi azaria fapa joel te meraria fapa te zinga abdaya fapa kisa te jahal lela fapa azaria te gerson mi zima fapa jova fapa edena te elizafana fapa te zinga mi zimria le joel te asafa fapa te zinga mi zekaria le matanya te hamana fapa te zinga mi jehuel le simea te jeduthuna fapa te zinga mi simea le uziel te chu an thok chwaka an unau te an ko khoma an in ti thiang lima lalpa thuwa lal thu pek anga lalpa in divai turin an luta tin puithiam chu a divai turin lalpa in chung ril lama an luta lalpa in chung ril lam lalpa biak ina thilbol lo an mu zong chu lalpa in kota an la chwaka tin levi hovin an la a kidron luya an kalpuya tin thakhatna nikhat ni in an bechana chu mitha niriat ni in lalpa hulhliap an be thlenga tichuan niriata lalpa in chu an ti thiang hima thakhatna ni som le niruk ni in an zo veka temple hlan nun le ani chuti chuan lal hezekiah hne na lal ina an luta lalpa in chu kan tifai zo ta vek haral thil hlan na mai cham te chumia bungbel zong te changchian do kan te chumia manwa zong te po tin lal ahazan alallaya thilati swala athe thangbo bungbel zong te po kan din le veka tin kan ti thiang lim boka tin ngai te lalpa mai cham malama a ume anti a chuti chuan lal hezekiah chu zing taka athowa khwa a milian ho te chu a ko khoma lalpa ina chuan an chowa tin ram le mun thiang lim le juda ho te ta na swal thoi na tur bong pa pasari le biram pa pasari le biram no pasari le kil pa pasari an kai chowa tin aruna fapa puithiam te chu lalpa mai chama hlan turin thu ape a chudi chuan bong pa te chu an tala tin puithiam te chu an thisen chu an la a mai cham chu an the a tin biram pa te po chu an tala a thisen chuan
mai cham chu an the a tin biram no te po chu an tala a chi sen chuan mai cham chu an the a tin kelpa te chu swal thoi nan le swal thoi nan lal le mipui ho kyanga chuan an run kai naya an chunga chuan an kut an ngata tin puithiam te chuan an tala an chi sen chu Israel mi zong zong ta na inrem na siam nan mai chama swal thoi nan alana Israel mi zong zong tan haral thil an le swal thoi na te siam turin lal chuan thu pe a tin Davida le lal zol nei kadale zol nei na thana thu pek angin lalpa ina chuan levi ho chu darbin thek te perkhwang te tingtang te tum turin ada a thu pek chu a zol nei te manga lalpa pek ani si a tin levi ho chu Davida siam thil tumrik mi nen an dinga puithiam te chu to torot nen tin Hezekiah chu mai chama haral thil lan tur chuan thua pe a lan tur chuan thua pe a tin haral thil lan chu han hlan chan chuan lalpa hla chu to torot le Israel lal Davida siam thil tumrik nen an sachan boka tin puithiam te chuan pathian chi bayan boka hlasatu te chuan la an sa a to torot tham tu te chuan an hama haral thil lan zo ma lo chuan chu tiang chuan an ti renga tin thil lan an hlan zo chuan lal le ane na omve zong zong te chuan kunin pathian chi bayan buka tin lal Hezekiah le William te chuan levi ho te chu Davida le zol ne asafa phwa fakna hla saturin tuwa pe a tin lim takin fakna hla an sa a an kuna pathian chi bayan buka chudi chuan Hezekiah chuan lalpa tan inin ti thiang lim ta a lo nai ula lalpa ina in thoi na le lom thu soina thil lan run hlan ro khai ati a tin mipui te chuan in thoi na te lom thu soina thil lan te an run hlana adu apiang in haral thil lan an run hlana tin mipui in haral thil lan an run hlan sa chu bung pa somsari le biram pa za le biram no zani ani heng zong zong hilal pa ta na haral thil lan vekani thil lan zong zong chu bung pa saruk biram pa sang thum ani amai ro chu puithiam an tlem lu tuka haral thil lan chu an lip seng lova chu wangin an u nau te levi hoin an pe ma chuan puithiam te anin ti thiang lim thlengin an pui bo ma levi ho te chu puithiam ho te ai ma in ti thiang lim thuwa an kher mei zok mai si a tin haral thil lan te chu atam ema haral thil lan tin na ta na rem na thil lan thau te in tur thil lan atan te po atam em boka chu ti chuan lalpa in rongbol dan an ti fela mipui te ta na pathianin abwa sai thil awang chuan Hezekiah le mi zong zong chu an lom em a rin lo taka thil lo om thut ani le ngal si a Chronicles panina bung som thum na kalhen kut mangtura in bua cha tin Hezekiah chuan Israel ram le Judai ram zong zong a mi tira Ephraim ram le Manasseh ram te po lalpa Israel te pathian ta na kalhen kut nei tura Jerusalem lalpa ina local turin lekha athon boka lal le milian te le Jerusalem mipui zong zong te chuan thlani na a kalhen kut nei an rota chu milai chuan puithiam thil in ti thiang him te an la tam tok lova Jerusalem mipui an lo pun khom lo awangin an la kut thei lova an thil ruat chu lal le mipui ho ngaiin adika chuti chuan Israel ram zong zong Berseba atanga dan thlengin lalpa Israel te pathian ta na kalhen kut nei tura Jerusalem local tura puan turin thu an tingeta a an dan ang tak chuan chutianga tam chuan an la tingai lova chuti chuan lekha tlan pui tu te chu lal le milian ho te le ka kengin Israel le Judai ram zong zong a kal turin thupe
lal thu pek angin an chuaka nangni Israel la thla te u Surya lal te kudata chuaka ladam chunte lam chu lo hoile chu alo hoile theinan lalpa Abraham te Isaac te Israel te pathian lam chu ron hoi le ro u nangni zong in pi le pu te le in u nau te lalpa an pi le pu te pathian chunga thil ti swala an oma chiao tura a thla thlam tak in mu te ang chuan om ve su u in pi le pu te ang khan ti mo ve to su ula lalpa hne na in tulu chok ula kumkhwa ta na ati thiang hlima ati thiang hlim a hmun thiang hlima chuan lo lut ula lalpa in pathian rong chu bor ro u ti chuan a thin ur na na sa tak chu in lakata a kian tir do nia lalpa lam in lo hoi le zongin in u nau te le in fa te chu salaman tu te chuan an khonga yanga he rama hian an lo kal le do nia lalpa in pathian chu gil nei tak le za ngai thei tak ani si a alamin hoi phot chuan a hoi san lowang che u ti in chudi chuan le khatlan pui tu te chu khotina Ephraim le Manasseh ram zong zonga Zebulun thlengin an kala nima sela an ni chuan an lo nui san bura an lo musita ama iro chu Aser ho le Manasseh ho le Zebulun ho chen khatin an beng khona Jerusalem a chuan an lo kala chutai ram te phei chu lalpa thua lal le milian ho te thupek chu zom turin pathian in rilu hmun khat aput tira kalhen kut an hmang ti chuan thani na a chuan changdoi dim tel lo kut nei turin mitam thak Jerusalem a chuan an lo pungkhom chiama an tam nge mai tin an thoba Jerusalem a mai cham te chu an la a tin rimtui hal na mai cham te po an la a Kidron luya an paya ti chuan thani na ni som le ni li ni chuan kalhen kuta chuan kalhen kut na chu an tala tin buithiam te le levi ho te chu an in za buya an in di thiang hima haral til nan chu lalpa ina an laluta tin pathian mi mosia dan ang takin an hmun thewa an dinga tin puithiam te chuan levi ho atanga an don thisen chu an the a mipui zinga chuan in ti thiang hlim lo an tam si a chu wangin lalpa ta na ti thiang hlim turin a thiang hlim lo a payang te pawala levi ho te chuan kalhen kut na an tala Ephraim mi te Manasseh mi te Isakar mi te Zebulun mi te tam thak te chu an in ti thiang hlim lo na a dan lo angin kalhen kut na chu an ei ve a Hezekiah tu po an thin lunga pathian lalpa an pi le pu te pathian zong tu a piang te chu mun thiang hlim dan ang takin in ti thiang hlim lo ma sela lalpa ngil nei tak chuan taka chuan ngaidam cheu ro se ti in a tung trai saka tin lalpan Hezekiah tung trai na chuang ngai thla a mipui te chu atidam ta a tin Israel mi Jerusalem a te chuan changdoi dim tel lo kut chu lim takin ni sari an hmanga tin levi ho le puithiam ho chuan chingchang ring tak nena lalpa choi moi hla sa in ni tin lalpa an faka an kut non tin Hezekiah chuan lim tak mai thiam tak maya lalpa choi moya lalpa moi taka faktu levi ho te chu alo thlamwana chudi chuan lalpa an pi le pu te pathian hne na thupa choin remna thil nan te lanin nisari chung chu kut ruai an che tum tla a tin mipui chuan nisari dang kut le an ruta ti chuan nisari dang hlim takin an kut le a tin Judalal Hezekiah chuan mipui te chu bongpa sangkhat le birampa sangsari talatan ape a milian ho te po in mipui te chu bongpa sangkhat le biram singkhat an pe boka puithiam tam tak te an ti in ti thiang lima ti chuan Juda mipui ho zong chu puithiam te nen levi ho te nen Israel ramachanga mipui lokal zong te le namdang Israel
ramachanga local Judai rama te chu an lim em maya chuti chuan lim na ro pui tak Jerusalem a chuan a oma Israel lal Davida fapa Solomon china chu tiang reng chu Jerusalem a ala ngai lo chuti chuan puithiam levi ho te chu an lo thova mi pui te chu mal an soma an o chu ngai thlakina oma an chung traina chu a omna thianghlim van chu a thlenga an chung traina chuan a omna thianghlim van chu a thleng ta a atu thianghlim kan siar te lalpan kan cha tan mar min som sak ro se